Ole chi bai le ve kule tun chu ma chuan mi pahnih te in hmangai na thuk taka wanga werewolf te lo pian chhuah dan chan chin ngai nom tak mai chu kalo chiar do na ni werewolf kan ti mai ching hne mihring te hi thil siam mak danglam tak mai an ni a thil hria theina danglam tak nein an chak em bokani an chan chin kalo chiar tur hi angai nom em do na chu wangin ngun dewin in lo ngai thladun nia man lai hian thingtlang kho pakhata hian sapel thiam chungchuang tak mai zeka hi a oma zeka chuan thian kom nge deuh mai aneya a hming chu lai kana ani a chung ko hosa takami ni ma se lai kana chu a ui kom em a an pani chuan nula pakhat mel tha em mai che ni chu an ngai zong ve a chumi awang chuan anin thian thatna ti chia chu an du lawa an thian dun chuan ruam manna an siam ta a ril ru thiang hlim taka in el tu le jenin a thlan zok chu it sik lawa lompui thei turin thu an tiam ve ani ni khat chu an pani a kalkonga an kaldun lai chuan an hmanga in chum jeni chu an ma ni tok zongin alo kala lai kana chuan zeka hne na chuan hei thiampa ithu tiam kha sherengang che a han ti a zeka chuan ole te reng mai ti in lai kana chu alo changa jeni chuan ama rim tu tlangwal pani te chu a han enton vela pakhat zok chu zeka ani a re thei hle ma se arin omin atai ma em a pakhat dang le chu lai kana ani a zeka anglo takin ani hi chu a hosa hle a ma se a ui komin aril ru a thalo hle a pasal thatak tur chu ani hmel lo hle ani chu wangin jeni chuan adam chunga a ko puya tan chuan zeka chu olsam takin a thlang theita a chu chuan lai kana chu ati thin jim hle a zekan hne na achang zok chu apom theilawa lompui thei turin thu lo tiam to ma se athu tiam chu abo chechiang ta hle a thian pa chu lompui a ni in ruam man a thalo tak asiam ta zokani ti chuan ram hnuaya doi thiam pitar fil tak hne na chuan akal ta a chu pitar chuan doi thil danglam tak le changkai tak asiam thina wangin chung lai ram vela chuan alar hle a chu pitar chu doi thiam ni ma se a fel hle a thil siam chhuat te chu mire theite champui nan a hmang thin ani lai kanan doi thiam pitar in awa thlen chuan a hne na chuan kapi tun hnai maya khan kan ran vul te chu chingnia in min e sak fo maya chingnia te chu kan man theinan an ma ni ko chuan a tur thil engemaw min pe theiangim hetiang ring hi ani chuan kan ran vul te hi an e zo thei mai don ani atia doi thiam chuan lai kana thu soi chu ngun takin alo ngai thla a han in ngai tu awanga ti chuan bur te takte hi lai kana chu ape a hne na chuan hei hilala leya iphu manga a chin hi I hong don nia achunga tui hian chingnia te chu a ko mai don ani ma che film khur hle angche atui hi I khoipal ani chuan ram sakola I chang don ania ti in ashila lai kana chuan bur chu ala a phur takin in lam apan ta ngala chumi zan thlabial zana chuan jeni chu abial pa che kamuturin a local don ti asia ta wangin lai kana chuan jekate in bula chuan doi thiam nu thil pek chu aphum sa a arim a chhuat theinan doi thiam nu in a shilang khan a chin chu a hong lok poka ti chuan akal santa ani zana lo ni chuan jekale jeni te chu jekate in bul mai ram hnuaya chuan anin mu a ma se biak po an la in biak man ma chuan ching hne rual tam em chu an lo chuak thut maya zeka chuan jeni chu hum atum tlata a phena adin tira chingnia te chu abeita a
rem chang a hmuh ve le chuan Jenny chu a tlan bo tira ama chuan chinghnia te chu a hma chhon taran mai ani reivak lawa chuan arua hmanna angin Jenny chau chu chan chhuah tumin laika na chu midang te hruain an lo kala ma se atum lo takin zeka chuan chinghne zat ve lai chu alo ti hlum to a chu ba ka Jenny chu hmuh tur alo ommia alo bokani Jenny chu chinghnia te chuan an ei zota ani ringin laika na chu a beidong hle a thin rim em boka bur a phumna a highlight te chuan jeka chu an chia alo mol maya I thiam lo vekani nang hian Jenny chu I veng him theilawa mo atia bur chu ala chuaka a chunga tui chuan jeka chu a thea chu tuirim chetak chuan jeka chu a futa a laika na chuan in thiam lo na po nei mi alovin a thiam pa jeka chu an chia ala lo zui bor maya nangkha mi mantlak lo berini kha Jenny ni lovin nangma zo khi thi turini asin atia doi tu awang chuan chinghnia te chuan jeka chu bezui to lovin anin sa sing santa a ram hnuaya chuan an kir le ta ani doi tu in a the ve le chuan jeka chu a phu zok maya ataksa chu anat em awangin leya chuan atluta hnuk maya a che rong ronga atum lok reng wang ni lovin thlabial kul mai chu a han en chawa chu ve le chuan ataksa a hmul te chu sho puin an lo thang liana ataksa pum pui po chu alo lian tual mai boka a hmel thatak po chu ram samhmel chetaka alo changta ani a dan rap thlak tak chuan jeka chu ati shil hain amang ang ema ataksa pum mai chu asa huam maya mishinga chan le du hle ma se ti thei anei mul si lavani zeka ram sachi bai taka achang an mu chuan laika na mi hruai te chuan an hlauta em maya laika na chu an tlan chia san ta dai maya laika na po chuan zeka chu a hlau hle a nung tol rok chung hian nangkha ram sakol ini kha ti in a awa laika na che thom a hriat ve le chuan thok le khata zeka chuan a hriat na chu anei let le a ama chu mishing ni to lovin ram sarap thlak tak ani to ti po chu a hri chiang hle ani achunga thil rap thlak tak thlenga wang chuan jeka chu amang angle ta hle maya laikan kachunga hian engthil nge thling hi ti in rilruna min a au chuaka chu thu chu a soizo rual chuan midang te ti na du na le sahel e chak na chuan a rilru chu arun lu angala a mishing rilru chu ala putel thau awangin amang ang hle a local chu ram sachi bai min kalsan ro ti in mang ang takin a au chul maya chumilai tak chuan Jenny kha jeka chanpui turin khomi te nen an lo thleng ve a werewolf jeka an hmu chuan mak an ti in an hlau hle a jeka ani ti ero chu an shimi alawani aril ru ala fim lai chuan jeka chuan jam hnuaya in sa seng thuai adu ta a mishing te jinga a reng chuan atin siam le zum tak te chuan midang te chu atinat a hlawani laikana leya alo thu sop nuai mai a hmu chuan Jenny chuan awa panhnaya a hnena chuan laikan I tha a han ti a laikana chuan o ka tha nangpo I tha ti ro alo ti wata Jenny chuan o ka tha lum khonge je ka hi ka hmumi alawa chuan kharam salom chungchang kha isia ti in laikana chu azot le a laikana chuan ka shebik chi alawa ma se kharam sakol kha alokal thut maya jeka chu a e zo tamaya ni ti in Jenny chu a shil ta dai maya Jenny chuan kharam sakol khan mo engtin nge ani the ti in makti takin azota laikana chuan ani tak sialum minjing ro ti in Jenny ne na chuan asoi le ta a Jenny chuan
chu tiang chu ani thei lawang ani chuan enga tinge kharam sakol khan zeka thi kha a ursi a thilmak takani ati a angai chu a thalo hle a chu wangin chulai ram vela thil she thei ber ni a an sui doi thiam fel tak ne na chuan akal ve ta ani ti chuan je ni chuan doi thiam pitar kong ka chu a han ki kar kara zanre tak ani to awangin doi thiam chuan mak alo ti ril ru hle a ma se kong ka chu a hun ta thawa je ni chuan pitar ne na chuan kapi tuna mai khan thil thalo tak mai a thlinga ti in mang ang ti sha takin asoya doi thiam chuan in chunga lutila kan soi dun don nia alo ti a ti chuan an pahnih chuan an in zui luta a be sei lo takin lai kana khan je ni chu alo zui ru reng maya ma se in chunga chuan lut ve lovin tuk ver hnuaya chuan atoma an thu soi te chu longai thlak ru ka atumani je ni chuan doi thiam hne na chuan kapi zan in hi thlabial zan ani a ram hnuaya zekanen kanin mu a ma se be sei lo takin ching ni tam tak an lo chuak thut maya min ron be ta ani ti in a han soi chana doi thiam chuan ching hnia le buk mu alo ti a je ni chuan a soi zum li a je kan ching hnia te a be lai chuan chanpui tu jong turin khochung lama katlana ma se midang te shuaya kavalet le chuan je ka chu alo to lawa ram sakol alo ta zo kani ti in asoi le a doi thiam chuan ram sakol mo enge alandan ti in je ni chu alo zot wata je ni chuan o ni e alian hle a ching ne lian takhi ani deu ber mai ti in doi thiam nu chu achanga doi thiam nu chuan a thalo hle mai mo ani le chulai vela chuan thil dang lam de mu ineyem a thil bur i mum yalim ti in je ni chu azot li a je ni chuan o mu e engtin nge isha the jok ti in makti mel takin alo zot le ta doi thiam chuan ka shi thiam ta chia mai kha tlangwal kha ram sakola achangta ani mo apui hle mai ati a apui na di la pantu lai kana chu ramsa a lo changta chuan angai ani je ni chuan kapi I thu soi chu kavan she thiam lo em ati a doi thiam chuan je ni ne na chuan zan in hi thlabial zan ani a ni khachia hun kan na nei ani naktuk zinga silver siam chemte min ron ken la I thiam pa lak le le dan tur chu ka shia ani ati ta a chu chuan je ni beng a ver zual hle a phur tak hian iti tak takami kapi alo ti thuaya doi thiam chuan o ti tak take hei hi sherengang che silver chemte ani nge turani silver chemte chawin ram sakol vun chu a chuntlang thei don ani ti in asoi le ta ani an thu soi jong jong te chu lai kana chuan alo ngai thlaru kar maya ajil ru chuan silver chemte mo engtin nge ani nulare thei tak hian silver chemte chu anei thei te lulang ni kapui na dil turin je ni chu alo kal nge yang chu wangin kalau in buat sai lok angai ani ti in angai tu a chu tianga angai tu anu chuan an in lama a ho ngal thuaya ruam manna asiam ngal zung zunga silver chemte pani a in ang che in asiam ta a athil siam chuan lai kana chu atilung o in a phur hle a ama in a chong mol mol maya silver chemte hian ram sakol vun chu a chuntlang the ani chuan ti hlum bo ati hlum thei nge yang a thadon mange jek I khongai thlak don hle mai ati a thian pa chunga aril ruput dan chu aten om hle ani lai kanan alorin lok ange yin atu ka chuan silver chemte hodil turin je ni chu lai kana ina chuan alokal tangeya amel en ringot po in amang angin alungai hle ani ti asiat hle ani
Jenny chuan lai kan hne na chuan lai kan khongai takin silver chemte min ho tir theyangim athia lai kan chuan englai pu in nang puite chu ka in huam rengalom ma se khoya nge kalituma ti in eng ma shelo ni om takin Jenny chu alo zo dervela Jenny chuan lai kan chu jin hlet na chang ashimi alawa ahne na chuan doi thiamin ram sakol kha ne dan tur asia a ma se chumi atan chuan silver chemte amamu ani chu wangin ati lai tak chuan lai kan chuan ka she thiame van nei thlak takin silver chemte chu ka kol reng thina lom khale lata che ati a silver chemte pakhat chok chu Jenny chu apeta ani na dik tak asiat lawa wangin lai kan chunga chuan Jenny chu alom hle a lom thu ashil nu in silver chemte nen chuan akalta a chutiang chuan Jenny na arin hlel lo nan ama chu chanpui du tak tak ni om takin lai kan chuan lem achang vel ani arang thei ang berin Jenny chuan doi thiam nu in chu apan ngala silver chemte chu aking langa doi thiam nu chu a entira doi thiam chuan Jenny ne na chuan ngun devin longai thate ni ti kalta a khan mi pakhat ne na ching hilal thisin burin kape a soidan chuan ching hia in anran a e sakchina wangin ching he tok taratan man adu ni in asoyani ma se kabe sei lo takin min lo bumani ahne na chuan kathil pek chu a khoyani chuan ram sakola achan tur thupo kashila ani chuan ichiam pa chunga thil thalo takti nan alo hmangani chu ti in ashilta ani athushia chuan Jenny chu achong hle a doi thiam hne na chuan chutiang thil ten om tak chu tu in nge ti du ang le ati a doi thiam chuan jeka chu ching hia emo werewolf po changsela ching hnelal thisen hian mishinga achan tir le donani chemte chu minlo pero le ati a Jenny chuan lai kan hne na changa alak silver chemte chu dimte in doi thiam nu chu ape a doi thiam chuan doi achama chu vele chuan silver chemte chu alo engle sep sep maya magic thil ti theina chu alo hi blue chel maya ma se jelo te a chuan alan dan ngai ang che in a le ta ani Peter chuan Jenny ne na chuan silver chemte khan alunga tak I vitanga athingal mai donani ma se kamiji ka wang khan ram sakol chu mishinga alo chang le dona hei hi sherengang che alunga tak ani turani atia asoi zo chuan amijik chakna kha ahman na sat e ma wangin doi thiam chu a chaw ta hle a ding tur po in chakna anei to lova atludon tamaya Jenny chuan achem teken lai chu tukver bula chuan ada sok soka doi thiam nu tlutur chu adum thuaya ma se afim khurlo na chuan thilpoi tak a thlen ta a lai kana khan alo zui rule hi alo ni a Jenny chemte chu ama ken lai nen chuan alo thleng dai mayani lai kana chuan tifu a in ti in a hlim hle a aril ru chuan he silver chemte magic pai zo khi kalata chi a Jenny chuan atum lo takin jeka chu ati hlum don ani a kati tur min ti sak don ani hi avanwam tak em ti in angai tu a ama chuan anui huwa huwa mayani chumi nu reilo te a chuan Jenny le doi thiam te chuan ram sakol omna chu an thleng ta a doi thiam nu in ashilang chuan Jenny chuan ram sakolin anma ni arun nai hun tur chu ngakin alo ding ran maya an bula alo thlendon vele chuan doi thiam chuan tiro le alo ti a an ruam manna angin Jenny chuan doi thiam nu signal a mu vele chuan ram sakol lama chuan atlan pheya
a oma tak chuan a vita ani ma se thil mak tak alo thlenga an lo rin dan ang chuan thil chu akal tamia alo maya chu chuan an pahnih chu ati shil hai hle ani doi thiam chuan eng thil nge thleng hi hetiang tur hi chu animia alawachin thil thei ani lo atia ataksana lutuka wang chuan zeka werewolfa lo changta chuan ama hliam tu che ni chu azuan thut maya angonga tak chuan aseta ani ti chuan je ni chu ni khoshelovin aluta a thingkung phena changa lo thlir reng tu laikana chu athin rim hle a nilo jek nangma zu kha thitur chu ini achin atia alo ngai tu adan ang lo takin jeni zokin atwarta ani chu chuan laikana chu atina hle a ngai tu achiang lovin ajil runa lutuk chuan jenin ramsakol avi na chemte chu achara chingneti senin ramsakola achantir thei chuan he thilpo hian ati thei ve nge yang jek kakut nge hian inun hi kati top don ani atia ama chu a invit tapop mayani ama ero chu tu man an be sei to lo nuwa je ka taksa chu mishinga alo changle ta hlau maya doi thiam chuan alo dik chi ani hi kongdang alo nge yani a hmangai ber thisen achunga aluwang kha ani nge yang atia hlim takin anui ta hakhak maya ma se a hlim chung chu are lo hle mai thil makta kha alo thleng le ta a laikana chu amma a zeka umdan ang chi akhan azat ve mishing azat ve ching hnia a alo chang ve reng maya zeka chu ti hlum tumin ajuan ta ani ma se vanei thlak takin a hun taka doi thiam chuan jeka chu alo chan man hlau maya amijik mangin laikana ramsakola lo changta chu alo bele ta na takin a hliam ta a ataksa chu na ati em wangle doi thiam nu chu a hlau em awangin engkim kalsanin ram hnuai pilril lama chuan atlan bo ta ani chutatang chuan werewolf thon thu hi alo chuak ta a michen kha chuan aza ve mishing aza ve ram salian tak mai jam hnuaya an hmu thu an soi thin ani michen khaten an soi le dan chuan thlabia zana pi angin ram hnuaya werewolf ring takin a au khok rum rum thina asia piang chu lawin an khur zoi zoi thei hi ani in an soi ve bokani chutiang ani awang chuan jam hnuaya an kaldon chuan silver chemte pai ngei turin an inshil thina achan chu silver chemte chawin ramsakol te chu an hne theini in an ngai ani